Zawlnei Isaia lehkhabu bung 62 chang ruk leh chang sarih kan chhiar anga Rom lehkhathawnah kan chhiar bawk dawn nia. Isaia bung 62 chang ruk leh chang sarih thu i lo ngaithla ang u. Aw Jerusalem, i kulh i kulh chungah ral vengtute ka ven tir a, a chhun a zanin engtikah mah an ngawi lo vang. Jerusalem hi a tihngheh a, leiah hian fakawma siam hma loh chuan nangni Lalpa hriatpuitu a awm teh u, awm hle hle hlek suh ula, amah pawh chu awm hle hle tir hlek suh u. Nangni Lalpa hriatpuitu a awm teh u, awm hle hle hlek suh ula, amah pawh chu awm hle hle tir hlek suh u. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bung riat bung riat chang 14 thu hi kan inhnahna tur a ni anga, chang 13 nen hian chhiar ila, chang 13 leh 14. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Amaherawh chu taksa thil tih te thlarau a in tih hlum thin chuan in nung ang. Pathian thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate an ni si a. Pathian thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate an ni si a. Pathian na thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, Chhandamtu Lal Isua Krista min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Van kawng min kawhhmuh tur leh kawng dika min kaikuai zel tur, chak lo te min ti chak a, thlamuan ngai te min thlamuan a, min awmpui a, min kaihruaitu tur Thlarau Thianghlim van atanga i rawn tir avangin lawmthu kan hrilh a che. Thlarau Thianghlim awmna hmun apiangah zalenna a awm thin tih kan hria a. Vawiinah pawh hian Lalpa he i biakbuk chhung i mite zinga Thlarau Thianghlim a i chen meknaah hian zalenna lo thleng leh rawh se. Kan lei phuar te tih zalenin lo awm sela. Kan ban nangmah chawimawi, nangmah chawimawi nana hman tur ei siam te hi sual Setanan min phuar chakna zawng zawng laka ta chhuah zalenin lo awm leh rawh se. Vawiinah hian thlarau hruaina hnuaiah nangmah fak leh chawimawia i tana inthawina nung leh thianghlim atana rawn inhlan leh kan duh e. Khawngaih takin i tana inhlan ral dan min zirtir la. Inhlan ral thei turin huaisenna dik min pe bawk ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le vawiinah hian kan thupui tur chu Thlarau Thianghlim nena thawh dun tiin kan dah a, Thlarau Thianghlim thawhpui tih te pawh ni thei ang a. Thlarau Thianghlim hi hna neiin khawvelah hian tirh a ni a, nuam rawn chen tur emaw, eng emaw ti taka aa tlai taka rawn awm ringawt tura tir a ni lo a, hna thawk turin Thlarau Thianghlim hi khawvelah Pa in a rawn tir a ni. Chutah chuan chu Thlarau Thianghlim chuan hna a thawh dawn reng rengin direct in a thawk ngawt lo a, thawhpui a mamawh a ni. Thlarau Thianghlim hnapui chu Isua chawimawi a ni a. Amaherawh chu Thlarau Thianghlim hian ama lawng ngawtin Lal Isua hi a chawimawi ngawt lo va, a chawimawina tur atan thawhpui a rawn zawng thin a. Chutah chuan a thawhpui tura lo inpe thin mite Thlarau Thianghlimin Isua a chawimawina tur atana a hmanrua a lo inphal thin mite chu Pathian thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate an ni tiin Bible chuan a vuah ta a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian Thlarau Thianghlim chuan kan zingah hian hnathawh duh a nei a, kan taksaah pawh hian hnathawh duh a nei a. Kan Pathian hi kan engkim Pathian a ni a, kan thlarau chhandamtu ringawt a ni lo a, kan thlarau vanrama hruaitu tur ringawt a ni lo a, Kan engkim Pathian a ni a, chu chu Thlarau Thianghlim hian rawn lan chhuah tir zel a duh a ni. Kan ka hi Pathian chawimawina tur atana siam a ni tih kan hria, chutiang bawkin kan kut ke, kan taksa, kan engkim hi Pathian ropui nana hman tur a ni. Chutah chuan a zavai mai hian Pathian chawimawia awm theihna tur atan a hmanrua atan Thlarau Thianghlim chuan a duh a ni. A duhzawng duhpuitu, a hruai thei tura inpe, amah lo thawhpui theitute chu Pathian fate a vuahin an awm a ni tih kan hria a ni. Kan Pathian hian thu hria ringawt hi a dah sang vak ngai lo a. Kan Bible-ah pawh khan kan hmu a, Lal Heroda pawh khan Lal Isua rawngbâwl dan te, Baptistu Johana rawngbâwl dan te kha a lo hre ve a. Kan hriat ang khan thu a ngaihthlak phei chuan a thinlung a lawm hle thin tih te pawh kan hria a ni. Lawm takin Pathian thu kha a lo dawngsawng ve thin a ni. Mahse, Lal Heroda khan chawimawina pakhat mah Pathian hnenah a hlan lo a, a nun pawh a hlan hek lo a, Pathian thu erawh chu a hria a ni. Kan Lal Isua chuan a ngaisang lo hle mai. Lal Herodan tha a tum chungchang te, man a tum chungchang te an rawn hriat tir khan Lal Isua chuan engtin nge tih chu sihal hnenah chuan ti hian va sawi rawh u a ti a ni. Pathian thu hre ve ringawt, mahse Pathian tana inpek tum reng reng si lo hi kan Pathian hian a lo dah sang vak lo tawp mai. Lal Heroda pawh thu hretu a ni, mahse Pathian tana inpe ngai lo a ni, chu sihal hnenah chuan a ti mai a ni. Kan Pathian chuan sihal tluk lekin a hmu mai a ni. Tin, Heroda rorelna court-ah Lal Isua an trial lai khan, an rawn hruai lai khan, Herodan zawhna tam tak a zawt a, kam khat pawhin a chhang duh lo. Pathian thu hre ve ringawt mahse a tana inpek tum miah lo, a hnena ropuina pawh hlan chuang miah lo mite hnenah hian kan Pathian hi a ngawi fo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Lal Heroda atang ringawt pawh hian zir tur a tam hle in ka hria. Chutih rual chuan kan Pathian hian a dah hliam thei miah lo ve thung erawh chu thu zawm te, thu awih te, a duh zawng titu te hi a ni. Lal Isua khawvela len lai khan mi pakhat khan, I paina pum chu a ham tha e, i hnute hnek pawh, a ti a. Mari van neih zia kha a rawn sawi, a rawn aupui a ni. Mari pum chu a ham tha e, Mari hnute pawh, i hnute hnek pawh a awhawm hle mai, a van neih awm hle mai a rawn ti a ni. Mahse Lal Isua chhanna chu hei hi a ni, A ni, Pathian thu hria a zawm te hi mi ham tha an ni zawk e, a ti daih mai a ni. Mari vanneihna lam ringawt kha Lal Isuan a thlir ve lo. Pathian thu hria a zawmtu, Pathianin a duhzawng anga a kaihhruai theih, Thlarau Thianghlimin a duhzawng anga a thawhpui theih, a kaihhruai theih, Pathian duhzawng titute kha mi hamtha chu an ni, tiin a sawi ta daih mai a ni. Mathaia bung sarihah pawh kan hmu a, vanram pawh hi thuawitu, thuawi theitute chanvo a ni. Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu. Vanram an lut tawp lo ang a, ka Pa, vana mi duhzawng titute erawh chu an lut ang, Lal Isuan a ti a ni. Chuvan chuan thu awih thei te, Thlarau Thianghlimin a kaihhruaina ang lo zawm thei, Thlarau Thianghlimin chu chu i ti ang aw a tih huna aw le lo ti thei, chu lamah chuan i kal ang aw a tih huna Amen lo pe thei. Chutiang ang mite chuan Pathian duhzawng titute chuan vanram khi an lut dawn a ni. Ti hian tunah hian ringtu kan ni a, kan dinhmun kan hria a, nizanah khan kan nihna ropui tak tak kan sawi tawh a. Pathian fa kan nih zia te, van khua leh tui kan nih zia te, fa tak roluahtu kan nih zia, mi thianghlim kan nih zia, thil ropui tak tak kan sawi tawh a ni. Amaherawhchu chu dinhmuna kan din tawh avanga vanrama min hruai luh ngei ngei hi Bible min zirtirna a ni miah lo. Chu chu kan hriat chian a pawimawh a ni. Sodom khua atanga hruai chhuah Lota nupui kha a che chhe leh hle nih kha tiraw? Kawng lakah a che chhe leh hle mai chi khawn dingah atanga a boral ta a ni tih kan hria a ni. Sodom khua atang chuan a chhuak ve ngei e. Boralna hmun atang chuan lak chhuah a ni ve ngei. Vantirhkoh ten an kai chhuak ve ngei. Mahse kawng lakah a che chhe leh ta. Nang leh kei pawh hi ti zawng hian ngaihtuah teh ang aw. Boralna hmun ata chu Lal Isua Krista chuan min tlan chhuak ngei e, min khai chhuak ngei e, min dawm chhuak ngei e. Mahse kawng lakah hian kan che chhe leh thei a ni. Kawng lakah hian kan boral leh thei a ni tih hi tun hunah hian kan hriat chian a pawimawh khawp mai. Van lam nen kan inzawm tawh, van khua leh tui nihna min pe tawh alawm kan tih vang ringawt a, van ram kai ngei ngei hi Bible min zirtir dan a ni lo. Mi hausa hremhmun a tla kha van ram nen an inzawm reng. Hremhmun atang khan van a mi kha ka pa han ti a ni kha tiraw? An inchhunzawm tha lutuk. Van a mi kha ka pa han ti thei tur khawpin van lam nen an inhmelhriat tha a ni. Mahse hremhmun ah awm miau mai si a ni. Enge chhan kan hriat kan hriat vek kha tiraw? Lal Isuan tehkhin thu a sawi a, nula thianghlim sawm a sawi a. Mo neitu an lo hmuak vek mai. An thianghlim vek. Mo neitu an hmuak vek. Khawnvar an nei vek. Mahse, khawnvar tui ngaihthah leh ngaihthah lo an inthen ta tiraw? Khawnvar tui nei panga an lut a, panga erawh chu pawn khaw thimah ṭah leh hathialna hmunah hnutchhein an awm ta a nih kha. A chiang tiraw hemi atang hian? Nula thianghlim sawmte dinhmun ang hi keini pawh hi kan ni ve a ni. Lal Isua thisenin min ti thianghlim vek tawh. Kan thianghlim vek. Mo neitu Isua lo kal hun kan nghak vek. Khawnvar, Bible, i thu hi ka ke atan te hian khawnvar a ni a, ka kawng atan a eng a ni. Khawnvar kan nei vek. Kawng dik min kawhhmuhtu tur kan nei vek. Mo neitu kan hmuak vek bawk. Mahse chutah chuan ngaihthah loh ngai a awm ta, chu chu eng nge ni? Khawnvar tui Thlarau Thianghlim hi a ni. Thlarau Thianghlimin a hruai thei che em? Mi thianghlim tia Lal Isuan a thianghlimna a tawmpui a tawmtir tawh hnuah che hian Thlarau Thianghlim hruai theih i ni nge? Thlarau Thianghlim nei lotu, khawnvar tui ngaihthahtu tih hi Tunah hian kan inenfiah pawh a pawimawh khawp mai. Chuvan chuan tun hunah hian ringtuten kan mamawh em em chu thu taka Kraws thu chhandamna thu a chiang bawk. Thlarau Thianghlimin a kaihhruai theih leh a thawhpui theih bawk. Isua chawimawina tur atana a hmanrua a hman theih bawk. Chutiang ang mihring nih chu kan mamawh a ni. Ringtute zingah hian Kraws thu a chiang em em. Thlarau Thianghlim leh hnathawh erawh chu ngaisang vak lo kan awm fo thin. Chutih rual chuan thenkhat chu Thlarau Thianghlim leh hnathawh an duh em em a, Thlarau, Thlarau an ti reng mai a, Thlarau em em a nun an tum a. Mahse Kraws thu tak erawh chu tuarna thu tak lamah erawh chuan an chel lo em em a, chu lam chu an ngaihthah leh fo thin a ni. Chutiang ang ni tur chu a ni lo, a balance tur a ni tiraw? Kraws thu, chhandamna thu kan chiang ang a, Thlarau Thianghlim min kaihhruai tumna hruai theih kan ni bawk tur a ni. Chuvan chuan vawiinah hian ringtu nihna ropui tak tak min pek tawh hnuah hian hmabak kan la neih chu eng nge? Thlarau Thianghlim nena van kawng zawh dun hi a ni. Thlarau Thianghlim nena Lal Isua chawimawia a awm theihna tur atana thawh dun hi kan tih tur a ni. Chu chu vawiinah hian Kohhran hote Pathianin min kohna a ni. Engati nge mite hi hremhmunah an la tlak reng? Tun thleng hian hremhmunah chuan mi an la liam fo a ni tih kan hria tiraw? South Korea rama First Chungnam Kohhran enkawltupa Pastor Yang Gyu Park-a BP sang nei a ni a, unconscious in a tlu a, stroke kan tih ang chi hian a awm a. Damdawiinah hun rei tak enkawl a ni a, mak tak maiin a rawn harh chhuak leh hlawl mai a. Chumi a rawn harh chhuah lehnaah chuan Vanram leh hremhmun a fan thu a rawn sawi chhuak ta. Tah chuan hremhmun a liam an tam zia te, vanram a lut an tlem zia te han hmu chiang em em mai a. Hremhmun leh vanram inthlauh zia, lut inthlauh zia chu sangkhatah pakhat a ni a ti. Chumi awmzia chu hremhmun lamah mi sang an liam lai hian van khawpuiah pakhat an lut ve zeuh chauh a ni a ti. Chutiang ang khawp chuan hremhmun kawng chu a lun em em a, an liam hul hul reng a, van khawpui kawngah erawh chuan an kal pheuh pheuh a ni, an lut pheuh pheuh a ni tiin a sawi a ni. Chumi atang chuan ngaihtuah ila engati nge tun thlenga mite kha hremhmun kawngah an la lun em em, engati nge hremhmunah an la liam dul dul reng? A chhan chu hei hi a ni tiraw? Adama thisen vang chu a ni tawh hauh lo, Adama bawhchhiat vang chu a ni tawh hauh lo, kha chu Lal Isua'n a chingral tawh. Kraws-a chingrala Adama vanga pa lungawi thei lo kha Lal Isua thisen hmangin lung tih lungawi a ni tawh tih kan hria a. Mahse, engati nge chutiang ni tawh si, thisen hmanga tlanchhuah ni tawh si kha hrem hmunah engati nge an la liam si ni? A chhan chu an nihna a puan sak te, an tih tur a puan sak te, an ni chhuak duh lo a, an ti duh lo a ni mai. Thil mak deuh mai pakhat awm phei chu Ecuador rama hmeichhe pakhat, tleirawl pakhat Angelica Zambrano-i Pathian mi an inah rawn kal a, Pathian mi chuan chu Angelica Zambrano-i hnenah chuan a hun leh darkar nen lam a rawn sawi a, darkar li chhung thi ang derin i awm ang a, i thi anga i thlarauin i taksa a chhuahsan ang a. Lal Isua'n vanram leh hremhmunah a hruai dawn che tiin a hrilh a. Tah chuan a chhungte nen an nghak thap mai a, chu Pathian mi thil sawi lo thlen hun chu a sawi ang chiah in Angelica Zambrano-i chu a sawi hun darkar ah tak a lo thi ta. Darkar li chiah chiah a thi a, tah chuan a rawn harh chhuak leh ah chuan vanram leh hremhmun a fan thu mak tak tak mai a testimony a rawn sawi chhuak ta a. Chu a testimony avang chuan Ecuador ram atang phei chuan a ral tlan phah hial a ni. A chhan chu Ecuador ram khu Roman Catholic ram a ni a, Roman Catholic tamna ram a ni a. Angelica Zambrano-i khan Pope John Paul pahnihna kha hrem hmunah a hmu tlat mai a ni. Chuvang chuan Pope John Paul pahnihna hrem hmunah ka hmu a ti avang khan Ecuador ramah cheng ngam loin a raltlan phah ta a ni. Tihhlum an tum a zawl nei der an ti a ni. Mahse chutah hmuh dan an sawi a testimony bu chu ngaihnawm em em mai a, chutah chuan Pope John Paul pahnihna kha hrem hmunah ka hmu a, Lal Isua hnenah Lalpa enga tinge he pa hi hrem hmunah a awm? Khawvela kan awm lai, khawvela a awm lai te chuan a mass chheh te pawh ka ei thin a, a sacrament chheh te pawh ka kil thin a, a tawngtai sakna te pawh ka dawng thin a, a thuhril te pawh ka ngai ka ngaithla thin asin, enga tinge he pa hi hrem hmunah a awm si a ti a. Ta chuan Lal Isuan a chhanna chu Pathian thu tak a dawn ang te a au chhuahpui tak tak ngam ngai lo. Mite thinlung ti lawm tur tawk lekin Pathian thu a aupui thin. Tin chu loah chuan tenawm em em chu Roman Catholic thang Father kan an tih ho kha tiang puithiam ho khan Pathian rawngbawlna atana inpumpek tiin kawppui an nei lo a, sex-ah fihlim an tum a, kawppui an nei lo a. Mahse nun hote nen sex an lo hmang nasa em em, an lo bawlhhlawh em em mai kha a lo ni si a. Chuvang chuan hrem hmunah a paih a ni tih kha an sawi chhuak chiah mai chu Ecuador ram a nghawr nghing nghal a. Ecuador ram Roman Catholic hmunpui a mite chuan Zawlnei der ramhuai zawl an ti a, a raltlan phah ta hial a ni. Engatinge Pope John Paul pahnihna te kha a dam chhung zawngin he leiah Pathian rawngbawlin, Pathian thu aupuiin, Mass thehin khatiang reng reng khan hun a hmang a, ngatinge hrem huna an hmuh si le tiraw? A nih tur ang a lo ni chhuak kim lo a ni. A nih loh tur lam a lo ni a ni. Thlarau Thianghlimin thianghlimna kawng a hruai a tumna te, Thlarau Thianghlimin nun tak tak nei tura a hruaina te, sual ching ral tura Thlarau Thianghlimin thawhpui tura a sawmna thin te kha a lo yes kim lo deuh a niang tiraw? A lo amen kim lo deuh a niang. Pathian thu tak a dawn te pawh a dawn angin a lo puang chhuak ngam lo ve a ni. Chuvang chuan a dinhmun a tha ta lo hle in an hmu a nih chu. Le eng pawh ni se tun hunah hian nang leh kei pawh nihna ropui kan nei a, vanram ticket Lal Isua Krista pek kan ni tawh a. Lal Isua thisen vanram min luh tir tu tur, vanram kawng min kik hawn sak tu tur, Chumi chu thlawn in pek kan ni tawh a, tah chuan enge kan mamawh tak kan tih chuan Timothea nena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bung khat chang 14 ah khan ti hian kan hmu ta a ni. Thil tha i hnena kawl tir a awm kha. Kan chhunga awm Thlarau Thianghlim hian vawng tha rawh. Thil tha Isua Krista leh a thisen hlu Pa Pathianin a pek tawh che kha. Kan chhunga Thlarau Thianghlim awm hian vawng tha rawh. Thlarau Thianghlim nen thawh dun a ngai ta a nih chu. Thlarau Thianghlim hian Lal Isua kan hloh lohna turin min tanpui a duh a. Lal Isua kan nunah a lansar zelna turin Lal Isua chawimawi tir min tum thin a. Chumi tur chuan Thlarau Thianghlim nen kan thawk dun tur a ni. Chuti a nih loh chuan. Piang thar tawh inti, chhandamna chang tawh inti chung hian nih tur ni pha loin, tih tur ti pha loin hrem hmunah a la liam thei a ni tih i hria ang u. Chuvan chuan vawiinah hian Thlarau Thianghlim chuan min thawhpui a tumna kawng, kawng pahnih kan sawi dawn a ni. Pakhatnaah chuan Thlarau Thianghlimin min thawhpui a tumna kawng pakhat chu midangte dam nana inhlan ral turin min hruai a tum, min thawhpui a tum. Tarsis lawngah Zona avangin buaina a chhuak tih kan hria a, thlipui nasa tak, tuifawn nasa tak a lo thleng tih kan hria a. Chutih rual vek chuan Zona inhlan ralna avangin thlipui a bang, tuifawn a bang tih kan hria a ni. Tuipuiah min paih ula, keimah vang a ni e, heng hi a lo thlen ni, an a ti a. Tah chuan lawngpute ho chuan zam chung chungin, Aw Pathian, he mifel chungah, he mifel thisen chungah, thisen hi kan chungah tla suh se tiin tawngtaina nen tuipuiah an han theh lut ta a. Chutah chuan tuifawn a banga lawng mite buaina zawng zawng chinfelin a lo awm ta. Lawnga miten malsawmna an dawn theihna turin Jona chu a inhlan ral a, Keimah vang a ni, a ti thei a ni. Amah a inpe ngam a ni. Chutah chuan enge lo thleng ta kan tih chuan tichuan mite chuan Lalpa chu nasa takin an hlau ta a, a hnenah inthawina an hlan ta a, thu te an tiam ta a. Kan Pathian an hmuhfiah ve theihna tur atan hian nang leh kei hi kan inhlan ral thin hi Thlarau Thianghlimin min hruai a tumna kawng chu a ni. Mahni inhum him tlat te hmang hian Lal Isua chawimawiin a awm mawh khawp mai. Mahse mahni inpe ral ngam, inhlan ral ngam te avang erawh chuan Lal Isua chawimawiin a awm a, a tum a hlawhtling thin. Buaina harsatna tuarna a lo thlen hunah keimah vang a ni ti ngam. Khawnge keimahna thatna tur kawng chu kan bei ange aw ti ngam. Chutiang ang mi chu kan pawimawh khawp mai. Nehemia a chanchin kan hria a, Jerusalem kulh a chim rem ruma kawngkhar a kang a ni tih te a hria a. Ani chu Jerusalem ah a awm teuh lo. Hetah lal hnen lamah a awm daih a ni. Mahse chuti chung chuan kei leh ka pa chhungte chu kan lo sual ta si tiin amah a inbelh a, siamthat hna thawk turin a thawk chhuak a ni tih kan hria a ni. Mahni inbelh ngam a, mahni inman ngam a, midangte damna tur atana mahni chet chhuah ngam hi, inhlan ral ngam hi Thlarau Thianghlimin min hruai a tumna kawng a ni. El Bethel camping neih lai, El Bethel harhna thlen lai khan nupa pakhat chanchin ngaihnawm deuh mai a awm a. An pa chu zu in mi a ni a, a ruiin a nupui a sawi sa fo a, a nupui chu ti duh dah fo thin a. Tichuan, El Bethel camp an khua a lo awm a, a nupui zawk chu a lut ta a. Tah chuan kem an rawn chhuak a, a nupui chuan a pasal hmaah thingthiin ngaihdam a dil ta a, Pa, pa, min ngaidam rawh. I zu ruih thinna zawng zawng te, kut min thlak thinna zawng zawngah te khan thiamna reng reng ka nei lo, keimah vang vek a ni, ka thiam loh vek a ni. Isua hmingin min ngaidam thei angem tiin ngaihdam a dil ta, tlawm ral ta a ni. Tah chuan an pa chu inngaihtuah vung vung mai. Ka zu ruih hi ka nupui thiam lo a ni em ni? Ka nupui ka sawi sak thin hi ka nupui thiam lo a ni em ni? Ka nupui hian thiam lohna a nei lo. Mahse a thiam zawkin keimah vang a ni, ka thiam lo a ni a tih theihna chhan hi Enge ni ngai? A tia ngaihtuah ta tlat mai a ni. A thiam zawk pawh ka thiam lo a ni tih tir theitu chu camping ah hian chhar chhuah tur a awm a nih phawt chuan ka lut ve ang a tia. A dawt leh kem ah chuan a va lut ve ta a. Camping an han chhuak leh chiah mai chu an pa zawk a rawn tui ral ve leh ta. An nu hma a thingthi a nui min ngaidam rawh. Ka zu ruih thin te, ka sawi sak thin zawng zawng te kha Keimah vang ka thiam loh vek a ni, thiam lohna pakhat mai nei lo. Isua hmingin min ngaidam thei angem an ti ve thung ta a, an ral ve ta thung a ni. Chutah chiah chuan nupa thar, chhungkaw thar an din chhuak ta. An inchhungah Thlarau Thianghlim a lo thleng chiang em em mai a ni. Chu chu a ni, midangte damna tur atana ral ngam, inhlan ral ngam. Midangten nun an neihna turin, kan inchhungah Thlarau Thianghlim a lo thlenna turin, kan nupa karah Isua a lo tlak zep theihna turin, Thlarau Thianghlim a lo lal theihna turin, kan unau karah Thlarau Thianghlim a lo lal theihna turin, chutiang ang tur atana inhlan ral ngam, inpe ral ngam ni tur chuan Thlarau Thianghlimin min hruai a tum a ni. Chutiang anga mahni a bul tan ngam chung mite ah chuan Pathian thlarau a hlawhtling thin. Gypsy Smith-a Sap rama harna ropui tak a lo thlenna tur atana mi pawimawh tak mai a hmahruaitute zinga mi khan ti hian a sawi. Harna in duh chuan heti hian ti rawh u, Rinbial siam ula, rinbial chhungah chuan tawngtai ula, Lalpa harna kan mamawh a, He rin bial chhung atang hian rawn tan rawh tiin dil rawh u. Tichuan in dil hlawh in dil hlawhchham ngai lo ang a ti a ni. Mahni in tawktarh hmasak ngamnaah hian Thlarau Thianghlim a hlawhtling thin a ni. Kha ni kumah khan kan hria a, Phullen Kohhran lamah camping. Kan an nei kha a ni a, khata kan Speaker tum khata thil sawi ka hriat reng thin chu an Pastor bial inkhawmpui tum khat an hmang kha kan hul em em mai a ti. Ro em em hian kan hmang a hla hi kan sa chhuak tawk tawk hi ni ringawt mai a, lam thei pawh hi kan awm mang lo a ti. Tichuan Pathian ni te kan an hmang chho zel a, kan ro em em, kan hul em em mai a. Chawhnu inkhawmah Lalpa zanriah sakramen inkhawm kan an nei a. Ta chuan upa thutna tlar thumna velah hian a sirah hian ka thu a ti. Ta chuan hla kan an sa tan chiah mai kha khawnge in pe ral ngam, in hlan ral ngam kan awm a ngai a nih hi ka tia. Hallelujah tia au chungin ka ding chhuak a, lam tualah khan vir thla tawp mai a. Tisa tak maiin thlarau hruai pawh ka ni meuh pawn ka hre lo a ti. Tisa tak mai khan hel nuaiin kan bing bilet thei thiai mai a. Chutah chiah chuan he lam atang khan thawhpui tur an rawn awm tan, Hallelujah chuan ti an rawn Amen a, nu ho an rawn che chhuak ta a, kan ri ta suau suau mai a. Kan hlim ta em em mai a, kan inkhawmpui kan han chiak chiah mai chu. Khatiang ang reng renga inkhawmpui kan hlim leh ngaihawm kan tih kha a dang a awm tawh lo a ti. A sawi ka hre reng thin. Ka ngaihtuah chumi ah te chuan enge ni lo pawimawh le? Mahni inhlan ral ngam mi pakhat an lo awm ringawt pawh khan Kohhran hoin Pastor bialin a zar a zo thei a nih chu tiraw? Chuvang chuan unaute u tun hunah hian mi pakhat inhlan ral maiin thil a ti thei a nih chuan mi heti zat lai mai hi Lal Isua Krista tan amah chawi mawi tur te hian han inhlan ral zel thei phei lang chuan Pathian ram hi kan zingah va thleng nasa dawn em tiraw? Lalpa hi a va ropui dawn em? Thlarau Thianghlim hi a va zalen dawn em? A va hlawhtling dawn em tiraw? Chutiang ang tur chuan Thlarau Thianghlimin min kaihhruai a tum a ni. Tun hun hi mi huaisen te hun a ni tiin an sawi thin. Mi huaisen te tram tiin an sawi thin. A dik a ni. Mi huaisen lo tan chuan chet a har ta khawp mai. Dawihzep tan chuan chet a har ta khawp mai. Amaherawh chu mi huaisen Lal Isua Krista ropui nana inhlan ral ngam, midangte damna tur atana inpe ral ngam an awm chuan chung mite chu kan Pathian hian mal a sawm thelh ngai lo tih erawh chu kan hriat a pawimawh a ni. Mawmbati kan hria a, mawmbati hi enna pe chhuak turin a ral telh telh a, a ral zel a, a ral mek khan rah a chhuah a ni. Bangrela hun rik ngawt hian mawmbati hian tangkaina a nei reng reng lo, hlutna reng reng a nei lo. Mahse, thim thamah kan an thi a, a rawn alh teng teng a, a ral zaih zaih a, tui ral zel a. A tui ral zel khan mite tan malsawmna a lo pe chhuak mai a lo ni. Chutiang ang tur chuan vawiinah hian ringtute pawh hi Thlarau Thianghlimin min hruai a tum thin. Keini kan ral anga miten nunna an chang dawn a ni. Keini kan inpe anga miten damna an lo chang dawn a ni. Chutiang ang tur chuan Thlarau Thianghlimin thawhpuiah min sawm a ni. Mahni lam ral ngam ten midangte nun an khul chhuak thin a ni. Japan ramah khian tuipui kam pakhatah beach nuam deuh mai kha a awm a, tah chuan nula leh tlangval ten ri nuai nuai mai a, nuam an chen a tiang khan a hlim takin an awm a. Chu beach chhak lawkah chuan tlang pawng sang deuh mai hi a awm a, tah chuan Japan pa pakhat hian lo a nei a, buh a ching a, buh hmun tha deuh mai hi a nei a an ti. Tichuan a vul vang lai tak a ni. Tah chuan a thlangah chuan a lo hnuaia tuipui kam nuam tak maiah chuan mi ho an awm sup sup mai a, sangtel teh meuh mai kha nuam chenin tiang khan an tal a. Tah chuan chu Japan pa tlangsang lama feh chuan tuipui a va thlir ta a, tuipuiah tsunami a thleng tlat mai a ni. Tuipui tui a rawn fawn a rawn so bulh bulh mai a, hla tak mai a mi chu tlangsang atang chuan a va hmu thei a ni. Bitsa mi ho tuipui kama nuam chen ho erawh chuan intihlim ho erawh chuan an hre si lo, an hmu ve phak si lo. Mahse reilo te ah tsunami a lo thleng anga chu chuan chung lai bit zawng zawng chu a rawn hrut anga an thi duak dawn a ni tih a hre si a ni. Tlan thla in zu ko dawn ta selang chuan a tlan thlak chhungin tui phone kha a rawn thleng anga amah pawh zu in barh lut a ni mai dawn si a. A theih tawpin an au a, Tsunami a lo thleng dawn, tlan chhe rawh u, helamah lo tlan chho rawh u a ti a. Mahse tumah an hre lo, an ri nuai nuai a, an au bengchheng em em a, nuam an ti a ni. Tah chuan a tih ngaihna hre lo chuan a remchan dan ang angin a buh hmun chu a hal ta hmiah mai a ni. A buh hmun a hal ta a, tah chuan min tanpui ru tiin a au reng chung chuan a theih tawpin a thelh leh nghal a. Tah chuan vau e lai tuipui kama awmte chuan an chhak tlang a buh hmun kang an an hmu a. A buh hmun neitupa ina thelh mi tuma lo vaw loh loh an an hmuh chuan lehkhi kang thelh tur a awm em ti an tlan chho ta hum hum mai a ni. Tah chuan buh hmun chu a lo kang zau tawh em em mai a, a tawp lamah chuan tlem te hum thei turin an an thelh mih sak a. Chutih lai vel tak chuan tsunami chuan beach chu a rawn thleng ta, tuipui kam chu a rawn thleng ta. A rawn hrut thei hrawih hrawih mai a, tui tui finriat tui pawn nasa tak mai chuan chulai kama thil awm bungrua awm reng reng pawh chu tuipui a hip lut vek a ni. Tah chuan chu Japan pa chuan a buh hmun a chan a, mahse mi sang chuang nunna erawh chu a chhan dam thung si a ni. Mi sang chuangin damna an chan theihna turin, himna an chan theihna turin ani chuan a buh hmun chan a pawi ti a pawi ti ta lo a ni. Chu pa chanchin chu tun thleng hian sawiin a awm ta thin a ni an ti a ni. Tun hunah pawh hian nang leh kei pawh hi Thlarau Thianghlim chuan midangten nun an neih theihna turin, midangten hlimna lawmna an chan theihna turin hmahruai turten min ko thin a, inpe ral turte, inhlan ral turte, chan turten min ko thin a ni. Mi dawihzep tan chuan he kohna hi a chhan theih loh. Mahse mi huaisen Lalpan a nei zel thin a ni tih kan hria. Chuvan chuan tunah pawh hian he chawimawina hma kan hman meknaah pawh hian Kan Thlarau Thianghlim chuan Lal Isua chawimawi a tum a, Lal Isua tih lawm, Lal Isua tih ropui a tum a, Lal Isua tih dam a tum a. Chumi atan chuan vawiinah hian tunge inpe thei le? Chan huamin, mualpho huamin, tuar huamin, khawnge ka inpe teh ang ti thei kan awm ang em le? Vawiinah hian chutianga inpe thei te chuan midangte tan malsawmna an thlen dawn, Pathian ropuina an tarlang dawn a ni. Abrahama leh a fapa Isaka an inthawi dawn khan Moria rama tlang pakhatah an kal a, thing chu Isaka'n a pu ṭun mai a ni. Mei pawh an nei sa a ni, mahse Beram a awm lo. Tah chuan Isaka chuan a pa hnenah zawhna chhan har tak a zawt ta. Chu chu eng nge ni kha? Ka pa, mei leh thing chu a awm a. Mahse halral thil hlan a hlan tur beram no chu khawiah nge? Mei leh thing chu a awm. Halral thil hlan a hlan tur beram no chu khawiah nge? A awm lo. Tah chuan tunge hlan tur chu lo ni ta le? Abrahama chuan a man phut a, Isaka chu a phuar hlawm a, maicham chungah chuan a mut ta mai a ni tiraw kan hria a ni. Ka pa, mei leh thing chu a awm a, halral thil hlan a hlan tur beram no chu khawiah nge? Tunge ni hlan tur chu a tih lai mek khan amah kha hlan tur a lo ni si a ni. Vawiinah pawh hian tiraw Kohhran ho zingah hian mei leh thing chu a awm a ni. Thing kraws Lali chuan kan zingah a tung ding a, mei thlarau thianghlim a awm bawk a ni. Mei leh thing chu Kohhran ho zingah hian a awm a ni. A ni leh halral thil lana hlan tur chu tunge ni? Tunge ni ve ta le? Mi hlim ho em ni? Upa ho em ni? Pastor em ni? Tunge ni le? Kan zavai hian kan ni. Lalpa tunge ni hlan tur chu? Mei leh thing chu a awm. Kraws chu tun dinin a awm e. Thlarau Thianghlim pawh kan zingah a awm e. Tunge chutah chuan halral tur? Tunge inhlan ral tur chu? Mi dang zawh a ngai lo, keimahni ngei kan ni. Isaka'n mi dang a zawng a, amah ngei kha hlan tur chu a lo ni. Amaherawh chu amah ngei mai maitama an mut takah chuan, amah ngei mai hlan phalnaah chuan thil ropui a lo thleng ta kan hria. Pathian hnathawh engtik a mi nge ni tawh a kum chu a tam tawh khawp ang. Tun thleng hian ropui takin Pathianin chu chu thawnthu a chu a la chawi nung reng mai a nih hi tiraw? Mal a la sawm ta reng mai a nih hi. Chuvan chuan ho Pathian tana kan inhlan ral ngam zawh poh leh kan chanchin hi nakin zelah pawh miten an la fil ang. Kan chanchin hian Pathian a la ti ropui zel dawn a ni. Miten chutah chuan damna an chang zel dawn a ni. Lep a dawt lehah chuan a tawpna a ni nghal bawk ang a. Thlarau Thianghlimin min thawhpui a tumna kawng chu a taka che ve turin, a taka che ve turin min thawhpui a tum. Thlarau Thianghlim chu a che a, kan hria a. Thlarau Thianghlim chu a rawn che a, mite ah chhandamna a rawn hriattir a. Rin tur Isua min kawhhmuh a, ring thei turin min tanpui bawk a, felna rah thawk chhuak turin a che bawk a ni. A taka che ve turin, amah chetpui turin Thlarau Thianghlim chuan min thawhpui a tum a ni. Pathian malsawmna ropui ber chhandamna hi kawng hnia san a ni kan ti thin a. Pakhat chu Israel fate ah tehkhin ila, en ngawt a dawn, tuipui sen an kan dawn a mi ang kha. Vawiina Pathian chhandamna lo thleng tur hi en ngawt mai rawh u, Mosian a tih ang kha. En ngawt, Kraws-a an khen beh en ngawt mai khan chhandamna a chan thei a ni. Mosian thlalera dar rul a khai kanga en apiangin damna an chang ang khan, Kraws lera Lal Isua an khai kan kha, an khen beh kha a en apiangin damna a chan thei a ni. Mi an khen beh chu i en chuan nunna a awm. Tun thleng hian nunna chu a la awm. Khatah khan en ngawta chhandamna chan theih a ni. A pahnihnaah chuan Kanaan ram chhunga mi ang kha thawh chhuah a ngai ve ta a ni. Kanaan ram chhunga mi ang khan Kanaan ram an luah hnuah chuan ram an luh hnuah chuan Pathian chhandamna an chan chho mawlh mawlh hnuah chuan mahnin thawh chhuah a lo ngai ve ta. Hmanah chuan Israel fate kha anmahni kaihruaitu mei al leh chhum ding an hmaah awm thin a, hmuh theihin a awm a. He mei al leh chhum ding pawh hetei a kal e, iu i zui ang u an ti zel a. Pawn lamah hmuh theihin a awm a ni. Mahse, Jordan lui an an kan dawn takah chuan enge lo ni ta kha? Mei leh chhum ding a tiang ta a, tah chuan thu dang thu thar a lo chhuak ta. Chu thu thar chu enge kan tih chuan? Nangmahni ah ka awm dawn a ni, chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. I rah chin apiang i ram a ni ang tih kha a ni ta a ni. Heta mei leh chhum ding hmuh theih vu vu kha a kiang ta a, mahse anmahni chhungah a cheng ve ta thung a ni. Chutiang chiah chuan tun hunah pawh hian Lal Isua khawvela len lai chuan amah entawnin, amah thlir chung khan a aw ngaithla chungin zirtirte ke an pen a, an kal a, an kal sual lem lo. Mahse Lal Isua chu a kiang ta, vanah lak chhoin a awm ta. Hmuh tur kan hma min hruaisaktu a hring a hrana hmuh tur a awm ta lo. Mahse chutiang ni lo chuan inchhungah, kan chhungah zawk Thlarau Thianghlimin a rawn cheng ta zawk a ni. Chuvang chuan tun hunah hian chu Thlarau Thianghlim min chenpuitu rinchhan chunga chumi chakna nen, chumi chakna hmachhuana inhrosa ngam apiangte, intihuaisen ngam apiangten ram tha an chang ang a, dawihzep apiangte erawh chuan he laiah kan tawm reng mai ang, kan tawmna ngaiah tiraw. Chuvang chuan tun hunah hian kan chhandamna ropui tak mai thawk chhuak tur hian Thlarau Thianghlim in che ve turin min ko a ni. Philippi bunghnih chang 12 ah hlau leh khur chungin in chhandamna chu thawk chhuak rawh u min tih kha. Nichina kan thu chhiarah khan engtin nge ni kha? Zawlnei Isaia bung 62 chang sarihah khan, Nangni Lalpa hriatpuitu a awm teh u, awm hle hle hlek suh ula, amah pawh chu awm hle hle tir hlek suh u. Awm hle hle lo ten Thlarau Thianghlim an ti che thin, kan Pathian hian khawih che thin. Amaherawh chu awm hle hle te erawh chuan kan Pathian ropuina hi kan Pathian che chhuak lai hian hmu mawh khawp mai. Pathian che lai i hmu duh em? Pathian hnathawk lai i hmu duh em? Pathian thil tih theihna i hmu duh em? Amah au rawh, amah beisei rawh, amah kar rawh, theihtawpin a tan i theihtawpin chang ve la, amah chu au rawh, chutah chuan Pathian ropuina i hmu ang, Pathian che vel i hmu ang. Chu chu a ropui thin a ni. Kan chhungkaw testimony ah hian thil pakhat han sawi lan zawk kan duh chu, ka nu hi 2014 April thlain a boral a, Biate kan awm laiin a boral a, tah chuan 2013 kum tawp dawnah hian Aizawlah damdawiinah kan zu awmpui a, asthma nei nasa lutuk a ni a. Tah chuan doctor ten i nu hi a chuap hi a rul tawh a, hetia a puar hi a thep let leh hlei thei tawh lo a, oxygen te hi in mamawh ve reng dawn tawh a, nangmahni in private in in nei thei angem min ti a. A ngaihna kha vang em em mai ni. Damdawi inah chuan oxygen an pe a, tikhan tha deuhin a awm mai a, hlim deuhin a awm mai a. Mahse inah kan inhruai haw leh dawn a, tah chuan engtin nge ni ang tih kha ngaihtuahna buai a ni. Tichuan kum thar kan an hmang a, kum thar tirah chuan ho kan chhungkuain Pathian i kar ang u, Pathian i au mai teh ang u kan ti a. Kum thar tira chhung inkhawm kan hman hmasak berah chuan tawngtaina Pathian kan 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 kar ta a ti mai teh ang. Oxygen man chu Aizawl kan kal lai khan kan awm lai khan ka zawt dim diam a, Singli leh Sangkua leh 120 an ti a. Tah chuan kan chhungkaw tawngtai rualnaah chuan ka nu oxygen man tur cheng 50 Pathian i dil ang u kan ti a. Chuan tawngtai rualin kan chhungkua chuan kan dil ta cheng 50 kan dil ta ngat ngat mai a. Mak deuh maiin Pathian chhanna kan dawng ta a ni. A lam hawi tlat thin, Pathian kar tlat thin, Pathian dawr tlat thin te chuan Pathian ropuina Pathian che vel an hmu thin ang khan Kan chhungkuain kan hmu ve ta, ropui hi ka ti em em mai a, ka sawi ning thei lo a ni. Damlo bawkin Aizawlah kan chhuk leh a, kan tlan thla leh a, Civil Hospital-ah kan lut a. Tah chuan lehkha kal sual ka dawng ta tlat mai a. Keimahni khaw lamah, Sateek lamah ka lehkha tur a lo va thleng a. Tichuan kan chhungten an rawn keng phei a, hei lehkha tur an tia min rawn pe a. Insurance company atangin lehkha kal sual a an thil chhut sual a ni ber ang chu. Bat hrinna lehkha a rawn kal a ni. Bat ka nei der si lo a. Thlatin maiin insurance kha tikhan ka pe thin a, ka tih theih ang tawk tawk kha ka ti ve thin kha a ni si a. Bat hrinna lam zawk kha a rawn kal daih mai a. Tah chuan an company office ah ka tlan thla nghal a. Engati nge hei bat hrinna in rawn tih ri ngawt a, bat ka nei reng reng hleinem. Thlatin ka pek tur anga ka tih te chu ka pe ve thin a nih kha ka ti a. Tichuan an han en fel a, an han en chiang chu a nih hi ngaw rawh lak chhuah theih i nei zawk e min ti ta daih mai a ni. Engzah nge lak chhuah theih chu ka nei a kan ti a, an han en a. 50 leh 40 an ti ta. Mak hi ka ti em em a, ka hallelui lo chauh a ni. Khatih lai khan oxygen concen oxygen concentrator kan tih mai ang chi, oxymet kan tih ang chi kha, current hmang ang chi kha nia lei kan tum chu. A leina kha kan nei lo kan chhungkuahin. Cheng 50 Pathian hnenah kan dil a, insurance company in thil an lo ti sual a, lehkha dik lo min rawn thawn a, chumi hmang chuan insurance kha insurance company ah khan 50 leh 40 lak chhuah tur ka lo nei reng kha a lo ni mai a, chu chu Pathianin min han hmuh tir chu. Com, tikhan computer ah khan an en ho a, hei lak chhuah tur 50 leh 40 nei zawk em in an ti. Ka hlim em em mai Pathianin kan tawngtaina a ngaithla. Pathian hi a che a ni tih kha chiang em em mai a ni. Tichuan a rang a rangin ka la chhuak nghal a, ka nu tan oxymet, electric hmang chi, oxygen concentrator ang chi chu kan lei ta a. Tichuan chumi hmang chuan kan in enkawl chho ve thei ta a ni. Ka rilruah hian chu laia kan thil tawn chu a tun thleng hian a thi thei ngai lo a ni. Kan Pathian beisei tlattu, kan Pathian a rinna nghat tlattu, kan Pathian lam hawi tlattu te chuan Pathian che vel hi an hmu thin a ni. Chuvan chuan vawiinah pawh hian keini pawh hian hawh u. Hlau leh khur chungin inchhandamna chu thawk chhuak ro u tih a ni ang hian Pathian lam en chungin, Pathian lam hawi chungin awm hle hle lo ila, rinna leh rinna thil tih hi i lan chhuah tir zel ang u. Chutah chuan Pathian che vel kan hmu zel dawn a ni. Kan Pathian nen lam i hawi zel teh ang u. Tah chuan Pathian ropuina kan hmu zel dawn a ni. Tunah hian kan sualna hrang hrang ten min la tibuai thin kan ti a. Heng zawng zawng te hi tun hunah hian nang leh kei hian kan bitum ve ngai tawh a ni. Hmanzanah ka sawi tawh. Zuin mi kan awm em? Zuin mi kan awm chuan nghei duh deuh kan ni em? Lalpa, he ka zu no dawm lai hi rawn ti keh rawh tih lah a ti keh miah lo vang. A ti keh theitu chu nangmah i ni, i ti keh ve tawh mai tur a ni. Lalpa, ka damdawi ei thin, ka damdawi in thin, ka inchiuna thin, ka duh tawh loh, ka nin em em hi, min lak bo sak rawh tih lah a lak bo sak miah lo ang che. A hnawl theitu chu nangmah i ni alawm. Chutianga hnawl tur chuan Thlarau Thianghlimin tih chak che tuma thawhpui che tuma a taka che ve turin chutiang ang tur chuan Thlarau Thianghlimin tun hunah hian min sawm a ni. Joshua bung 23 chang 11 atanga 13 ah khan kan hmu a, Kanaan ram lo luah hmasatu hnam hrang hrang ho kha heng mite ho hi in nangmahnin in hnawt chhuak a nih loh chuan Lalpa in Pathian chuan a hnawh chhuah sak tawh tawp dawn lo che u a ti. In kawpa in pawla nupui pasal atana in nei a, in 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 zawm tawn chuan in nak atan vuakna chiang a thang leh fal a lo ni ang a, hling a lo ni mai ang tiin Pathian chuan Joshua hnenah khan thu a pe a nih kha tiraw. Chuvan chuan tun hunah pawh hian keimahnia sual awm hrang hrang. Chhandam kan nih tawhna lan chhuah theih lohna tur atana min awp bet thintu, zu duhna te, ruih duhna te, inthlah dah duhna te, Kristian ten awm ru tlat si kan nihna zawng zawng te hi vawiinah hian chung bitum tur chuan Isua thi nawn dawn lo, Lal Isua Kraws-a an kheng bet nawn dawn lo, chung zawng zawng bitum tur chuan Thlarau Thianghlimin a awmpui che a, a ti chak che a, chu chu Huaisen takin lo inhrosak pui ve la, hetiang ang ho zawng zawng i lo hnawl ngam ve la, chutah chuan Pathian ropuina i hmu ang a, a taka che ngam ten Pathian ropuina an hmu thin a ni. Chu chu tun hunah hian nang leh kei a chanvo a nih theihna turin Thlarau Thianghlim chuan min duhsak a ni. Inpe nasa piang ten ei tur an hmu thin a ni. Julius Caesar-a ho khan tum khat chu Britain thliarkar pakhat an run dawnin, Dover Port an ti a, lawng chawlh hmun pakhat an va thleng a, lawng a kal an ni a, lawngin tuifinriat an kal a, a sipai ho zawng zawng nen Dover lawng chawlh hmun an va thlen chuan kha lawng kha thun that an an tum a, Julius Caesar-a chuan kan lawng zawng zawng hi hal ral vek ro le a ti ta daih mai, hal ral vek ro u ti. Ta chuan thenin mak an ti em em, enga ti nge nge awmzia, engin nge kan haw leh ang an ti. Heta kan chhungte an awm a, hei thliar kar a ni a, engin nge kan haw leh ang? Mahse, Caesar chuan, Hal ral rawh u. Tah chuan an lawng chuan hal ral ta dur dur mai. Tichuan lawng awm chhun chu hmelma te ta a ni ta. Hmelma ten lawng an nei, an nin lawng an nei tawh lo. An hmelma te an hneh chuan an hmelma te lawng hmang khan an haw ang. An hmelma te an hneh lo erawh chuan chu thliar karah chuan An ral mai dawn a ni. Tah chuan thahnem ngaihna tak tak nen chu hna chu indona an thawh theihna tur atan chuan anmahni lama tlanchhiatna tur leh haw vena tura an humhim zawng zawng an lawng zawng zawng chu Julius Caesar-a chuan a hal ral tir vek a. Tah chuan a sipaite chuan hmelma kuta lawng awm chu haw nana chang ngei turin an haw nana hman theih ngei turin huaisen takin hmelma an bei ta. Tah chuan an hmelma zawng zawng an that a, an hleh vek a, an hmelma te lawng hmang chuan an chhungte hnen lam an pan ta a ni. Vawiinah hian chung ang tur te chuan ngaihtuah teh ang aw, huaisen a va ngai em tiraw, inpek a va ngai em? Anmahni chan an hal ral a, hmelma kuta lawng tha nei turin theihtawp chhuahin an bei ta. Tun hunah pawh hian Kanaan ram lo luah hmasatute chu Tute nge kan hriat kha tiraw? Kanaan ram lo luah hmasa tute an bei ang a, an hneh chuan ram tha an chang ang. Pathianin ram tha hi khilai ang zawnga pek mai mai a tum lo. A bei a bei tute santir a tum a ni. En ngawt a chan kha chu tuipui sen lamah khan a liam tawh. Tun hunah erawh chuan a bei a beih hmang a chan tur a ni. A do huai apiangin ram tha an ngah mai dawn a ni. Chutiang ang tur chuan Thlarau Thianghlim hian tun hunah nang leh kei pawh hi min hruai a tum a. Practical Kristian ni turin, a taka ti ve ngam Kristian ni turin vawiinah hian min kaihhruai a tum a ni. Chutianga Thlarau Thianghlim hruai theih mite chuan Pa Pathian an ti lawm thin. Thlarau Thianghlim hruai theih miten Pathian lawmna an thlen thin a ni. Tah chuan an tisa mil loh zawng takin kaihhruaiin an awm a, mahse an ringtu nun thawnthu ngaihnawm ber lai an ziak thin a ni. A tlangkawm nan Petera Chanchin hmawr bawkna lai hi han sawi lawk ka duh. Petera kha kan hria a, Rome khawpuiah tih duh dana nasat viau lai khan a ringtupuiten Peter nang chu tlan bo rawh. Kristian te fuih chaktu atan i dam a la pawimawh a ni, an ti a. Rome khawpui an chhuahsan tir a, ani pawh chuan ni tak e tiin hlim takin phur takin Rome khawpui a tlan chhuahsan a. Mahse chutah chuan Rome khawpui daiah Lal Isua nen an intawng leh ta. Quo Vadis film-ah chiang takin kan hmuh kha tiraw. Tah chuan Petera leh Lal Isua an intawng ta. Petera chu a hma a bawk khup a, Quo Vadis Domini, ka Lalpa khawiah ngei kal dawn tiin zawhna a zawt ta. Tah chuan Lal Isuan a chhanna chu, Rome khawpuiah ka mite i rawn kalsan ta mai sia, khenbe a awm leh turin Rome khawpui ka pan dawn a ti. Ta chuan Petera harh chhuak zawk mai. E Lalpa, ni tawh lul lo ve. Then bei ni awm nawn tawh tur a ni lo. Keimah zawk hi ka let leh zawk tur a ni, a ti a. A lo chhuahsan tawh ram, a duh tawh lo ramah khan, a hlauh ramah khan maw? Ram hlauhawm tak mai, martar theihna ramah khan a ni chu a kir leh ta. Ta chuan Rom khawpuiah chuan man a tawk ta ngei reng a. Enge a chanchinah lo thleng zel? Khenbeh an an tum ta. Ka Lalpa thi dana thi tlak ka ni hleinem, a letling zawngin min kheng bet ro a ti a. A letling zawngin an kheng bet a, Petera mar tar ta tih kan hria a ni tiraw. Thlarau Thianghlim hruai te chuan an duh lo lamah kaiin awm mah sela, hringnun thawnthu ngaihnawm ber an ziak thin a ni. Tun hunah pawh hian he Pathian chawimawina hun atang hian Thlarau Thianghlim chuan i chanchin ngaihnawm hnutchhiah ve turin, chanchin ngaihnawm hnutchhiah nei ve turin, inhlan ral ve turin, che ve turin, Pathian tana tih nei ve turin thawhpuiah a sawm che. Nang leh kei hi min sawm a ni. Chutiang chuan inpe teh ang. Kan inngaitlawm lai chanchin te, kan thuawi lai chanchin te, Krista tana kan ral lai chanchin te hi he khawvel hian hmu a chak a ni, he khawvel hian chhiar a chak a ni. Chutiangah chuan miten dam nan lo chang dawn, chumi tur chuan Thlarau Thianghlimin tunah hian min kaihhruai a tum a, chanchin ngaihnawm leh hmuhnawm tak nei turin Thlarau Thianghlimin thawhpui atan che tunah hian a sawm che a ni, min sawm a ni. Pathian thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate a vuahin an awm dawn a ni. Pathian ina thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.